Tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawain chibai le vek ule tunjum video chuan kumsang ni somni palikuma ti chwa movie mu nom tak don't move ti hi toikim taka thira ngai thla khona hun ilo nei leng umyang he meichhia hi aming chu Irish ni in apasal tui taka amuthi lain ani ero chan engemo awangin amu hil ve thei haulo Vargiana chuan thovin mi panau pang toys ni om tak alak nu chuan a cell phone nu chein chemtela in a chuak zui wang mai reifia tlan nu chuan ramhnuai re tak thlengin tlang sang lampanin a chho zui wanga tlang chip a thlen nu chuan chu kham sang taka changa tlatha a boral ta a fapat halak chu en zui wangin chumi nu chuan a fapa kham sang taka changa atlak thak na mora chuan ding zuin zuan thak ve chu atum tamai chuti lai tak chuan papakhat hian ronpo ve hlulin Irishin kalsan tura ati na po chu enga ma ngai lovin a ming chu Richard ani thute shilin keipo nang mang thowa mania omdu wanga helai mun ron thleng ve hi kania sin car accident wangin kabial nu Chloe ka chan to a shi om ka ti lai berpo accident ma khan na sataka in hawin chongkamoi lo tak tak ka chhak chhuaka khathil thlenga wang khan keipo thlani chung damdo ina om phain tun thleng hian ngai kala o theilovani atia hewang hian Irish po in afapa achana run thak tak chan chin te chu shilve in ani aya khan keima hi lothi zo kila chatur atia Richard po in ator pui thu te chu shilve in ithil lo tum to kha chhul turati chekatum shan lo nima sela vu in nia itor na le isiom na te hian kumkho an dai don lovania kho anuam boxi inti hlum nan chuan ui om e mai ti in akal san ngal bokani hewang hian Irish po in athil lo tum to chu chhulin azui tlai khonu vele ta ani reilote a chuan an kar dana po chu thlengin chate te ya anin thla fel nu chuan kalmai tum Irish chu Richard takar loda hnai chil ema wang chuan alut ve mai thei talawa pui tum ni om taka a chhut muna tanga ron tho chuak le Richard la chuan tezer manga bein ni khoshilovin om ta mak mai le Richard chuan che theilawa phuar bet zuin Irish po in reilote nuwa chuan ni khwa ron shevele mayin a smartwatch bun mangte chuan chanpui tur daptum ma se signal om hau box silo achemte pai chu chachuak le in abial no hlui thita chungchang soya Richard ta abiak buai pa chuan akut phwarna te chu zai chatin abe zui thut mai thingkung te chu sut pha in anin be zui le chiama hunrem chang a mu vele Irish chuan ake chona te chu zai chat le ma se Richard chuan a chiuna syringe ruak mu pa in kadam doi pek che awang khan minute som ni nuwa chuan che theilovin om don tho chong po ichong thei to don lo ti in hun anei laya tlan chhevat vatur te chuan ativel zama Irish hlaulu tukpo chu rang taka tlan chengalin Richard la chuan anunga man mo lo takin azui ve du chok bok hun ala nei zat asha theinan ti in Irish chuan asana a chuan timer setin a thei to pa chaka tlan chiat zel chu tumma se ataksa te chuan na thok hlei thei talovin kalpo chu asak ta chal maile ati ngana shelo chu thing tuluanga biru in Richard po in amutamai lo nima sela a biruk na ber kher chu fanghmir bu omna alo ni siawangin thoma nei nge Richard po chuan thom chu sha in rang takin aron zuile ngal nima sela man ni ai chuan ti in Irish chuan a omna bul luilam chu pantha in luiluang chu a in len tir ta dai maile chetur taknial po in a che hlei thei to silo nima sela awani siamin thing tulwanga bok chuan theile theilawa in hamtangin wawkam lama chuan atol chuak thei sha mani asana a timer setawang chuan che theilo hulhwal omnan minute khat bak anei to lo ti mu in chumi chunga hmun him lam deuh thlen man sham tum chuan a bok wak ve bok takna a chetur om ta lo thuai reilote a chuan chulai hmuna cheng lo nei tu bil chuan ron hmuhlavin an en chian deuh nu chuan ni khwa a shavek ani ti le a che theilo mai ni ti po chu a she thiam ngal ani
mit khap manga anin biak po theitak nu chuan bil po in chanpui angai ani ti chu chethiamin police kan kawat don ya ti ya nembe molmolin a chena lampan chuan akal pui zuya kebin chung an thlen nu bilan police biaka tumlai chuan kongka kik thom ron omin irish chuan amit akhap zui molmol wangin bil po in thil thalau engemo a thleng don ani ti chu a shethiam ngal kongka kik tu chu Richard a lo ni ngei bokin kanupui hliam tuar karon zongani ti in a chanpuina aron ngena bil chuan kalo ngai ven vedonia ti in kong chu khanan ma se Richard ta chu lut lui shamin Amazon bear Irish la chu a humai ta chuang lo ril ruha mel tak anga lemchang dervel bokin a chap der thiam ngang mai ka phone ka ti bo box city na ming chu Andrew ani thu te chilin kanupui Chloe Khan rilulama har satna aneya chu wangania kamang an em ni accident kan to ka ni khoshilawa ko omla yin alo bo dai ani achang phei chuan anat na wang khan chong theilo le che theilo chang ti aneya police in an mu chuan ril rubuai dana an dangi don sia chung tur chuan ka phal box silawani ati nu phei chuan bil po in athu soi chu oin thudik shil atum hanwa wow nima sela katibawati a phone chu aip te ya aron vibrate taxi wang chuan do ta soyani ti chethiamin chwa san ngal turin atia nima sela Richard ta chuan engemo ze panayani ti chu asia thiam ve tlat sia wanga bil hlau ve de ro chuan mei che pakhat mu anei thule chek ina a om thu chu ashil taringot mai Richard ta chuan athu soi chu oi wak lovin a phone chu adil le ngat chu vele bil chuan be popin police kol ngal Richard ta po chuan be zri ve chiama se bil chu putar chakle in swalama po dwai lo tak alo ni si awangin ale soi sak zuinek mai nima sela Richard ta chuan chemte banfu in bilake a chuan avi saka atak samun shanga chuan vit zuin athitang nge ani bilakol police ta chuan engkim an lo ngai thavek ani ti sia Richard chuan engkim mai chu noi bo vek tuma mala zuin khonwar tu ya muntin muntang ale hu ze zui nu chuan a hal don ta Irish mang ang chuan akut zungchang mangin chhuat chu lo turive kau ma se ri chu anep em wanga shelo Richard ta chu bilatrok manga tlan chwa da yatum Irish vek chuan theilovin parda chu ronti chele in tlan chwa tum to Richard po chuan wan nei thak taka lo mulau bokin in chunga chuan awatlan lut le ngal Irish chu pom chuak ngalin nangma awang vekani hi khang thil khakati tu ma hi kala that ngai mi alo sin mole ma se thil renga chuan a ma saber te chu a om ve ngai lom ti in thil thlenga chuan amo pu zui deu char bokani relo te a afanu chuan Richard ta chron bia in exam na ati thathu te ron shilin kanu nen lom turin kebina khan kanon kalve don ani aron lati zui Richard ta mang ang chuan anupui chu bengalin ma nia hun thol nei re ka du atia anupui la chuan ma nia hun thol te chu inga tok to bokalom le kanon kal don thau ati ve tung mai si Richard ta po chuan she tak chungin anyal thei ta bik lawani petrol thun tuma gas station a andin lain bila in kang chhel tur fire department lam kal ngwa te po chu an tok nge poisa vel ti fel tura Richard ta achwa hlanin Irish po in akut chu ati chele theichan deu to ani ti sha in a seat belt te chu an phel ngala chu bak ero ti thei anei ri lo hulwal mai abul velami te chuan chanpui na chang ron shehlau sia du tak zet mi panau pang pakhat chuan ron pan hnain chu chuan a fapa boral ta kha a sha chhuwa tirna sakher bok no pang nu po chiron kalve in Irish mela chuan thil engemo diklo omina sheve chu vele Richard ta chu ron chulut ngal thurin a seat belt a shen chatir nu chuan atumram lampanin atlan puile ta dor mai ni thui fian tlan hu chuan karan park na mun khathleng le in Richard ta chu ain thak zui molmola damdoe khat syringe dang chu ron la le bokin akar chhia chiama a boy lai chuan police ron thlengin ani chuan a motor number chu chui zui tura report alu thu suin enfia adu thwaron shil alan dan chuan gas station lama Irish mutu te khan thil fel lo a om ngei ringin an lo report ani
Richard ta chuan a rui lu tuka tong pu atong theilo accident atok ti ka sia a chanpui turin ka kal nga la ni hi ti in Irish abiak te chu a hlau hlena a report tu te khan gas station a an hu dun thuan soi chian ema wangle Richard ta chuan a chala hliam anei box si wangin police pa ngai ero a tha thei chuang lo Irish chuan theilovin dar thalang te churon ti tla in hei wang hian police po chuan apan hnai ngal Irish chuan a mui phun manga chanpuina amamo thua soi mek line police po chuan dashboard ta damdoi te chu mungal bokma se Richard ta chuan ron that ngalin a motor chunga ada fel nu chuan fin fian om thei ang zong zong te noi bonan a hal nan le ta mia mai ni chuti line dashboard ta ada syringe ero alo om to lovani ti kan hu thei mi pahni atha tak ngu tawanga inthiam le silo Richard la chuan thil thlen chana chuan Irish chu mo pu file vekin ron tong chuak le thei chan to Irish chuan chutianga mi ale poisak nei lo ani tak chan chu abial nu klowi thina wang ani le ni lo azota chu vele Richard ta thin rim chuan motor chu ti ding halin mi a kanilo accident a klowi thina khan thoven na le hlimna min thlen zo kani angong ru tliak wanga athi tur mel ka mu khan nuam ti na riaw ka nei tlat chu wanga nia athi don pon lom thu ka shil thap ati ta dai mai poisak nei lo mi ale torot takani ti shachiang chhodeu deu Irish laulu tuk chuan kaltir turang enin iming dik takemo ichen na po ka shelwa min kaltir po in ka report mi alawang che inupui le ifanu te po ngai to avela ithil ti chin hi an sha chwa huna chuan engtin ngian omang konga te hian min hmut chha topla engkim kan theng hil zui dona lom tilom loma se Richard chuan apom ve ozong lovani ti sha takin atlan zui puile dor dor mai reilote at chuan dil zau tak thlengin hei hi kan top na turani kebina khan hun nuam tak kan mang du nang chukati lain helai muna in thla zo ka nga hi poi khop mai ti in Richard ta chu aphun zui sepa chu vele Irish chuan a syringe ruk mangin amala chuan aron vit pop nima sela damdoi ro chuak tur em po in chakna anei le silo Richard la chuan damdoi ho chu kap chuak ngal vekin Irish be dong lutuk to po in min ti hlum tur thau thau enga tingia ma dai khan min thi tir jok mai lo ti na zot hialani hemin hu hian Richard chuan chemte la in Irish chu longa a chuan puile a alandan chuan arwang aron lan chwalo nan brick rit tak tak nena chonbel boma tuya thak chu atumani Irish chuan trap chungin adu thu sam to bertal chu ti hlotlin sak turang enin afapa toys a mek chu voi khatal po von li adu thosoya Richard po chuan remtive mayin aron pan mai lai chuan Irish chuan achem pai chu lak sakin angonga chuan avit ta mia maile asilai pai lai thau hialin Richard ta chu tuya chuan tlangal ma se aron lang chuak le rang hle chu veli asilai thau mangin Irish chuan voi tam lokap zui le in athi chiang to hle nge yin arin omani nima sila asilai me puana ko siama wang chuan long chunga tuel lu thei tatlat maile ani lache tha theilo nen pil mai bak chu ma bak anei chuang ta hau lo van nei thak takin Richard ta damdoi pek na tho nep deu deu zela wang chuan athi em ma in tuya tang chuan aruin ham chuak le thei shama rin lo takin adam chuak ta ani Richard ta chu zong halin ani po van nei thak takin alola thi chiang lova waw kam lama alawin hleu kai ve ani ti a mo not chuan vapan nai le ngalin thi swal Richard ta talvel mek chu chanpui chu soilo lom thu shilve ngatin ain thiar fi hlim sanzui ve ta makani ole engbo ni se tunchuma tan chuan khati chin kha nile ri mai sela video to thlenga min lo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dang lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chen to zong zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule